Chaw ei kham hi chuan ei ila kei chu ka ei lo theih lo chaw ei kham hian maw. Kha lam ai kha chuan helam hi ek a nuam zawk eng a nuam i ti lo va helam hi nuam daih. Heng lai chu bel tha hle mai sakuh thang kam a chak awm a ni khu lai khu a bel tha si heng lai chhuk thlak na hi maw sakuh thang kam a chak awm hle a ni hei. Heng lai te pawh hi ni thla vek mai hei sakuh thang kam a chak awm a nih hi a chhak lamah hian hei kawl ber pangbal vel hi chul ami hi an ei a ni ngei ang hei eng nge a va mawi ve vaihlo a ni bawk si lo vaihlo a ang bawk sia a mawi hle mai hei. Hei hi englai te pawh e hei sakuh thang deuh reuh chu an lo kam ve a nih hi hei mahse hlui tawh em ni kum ami vel a nih ka ring mangkhawng kam turin kal dawn a nizanah ruah te a sur vak a. Tichak awm zul em em mai a ni khua that veng veng hi chuan a chak awm vak lo a ruah ten sur hi chuanin chak awm ve leh deuh a an kal ve leh thin dawn a ni. Khi lai khi sawhthing a lo chauh a nih khi khi helai hi zpm sorkar hi chu kan chhawr dawn ang hle mai hei e i sawhthing pawh tak tha hle mai hei a. Hrathlum kha chawl a hun lo mi a ti nge a hun te chuan i chaw mai lo umm hrathlum maw chaw thiam loh tur thu vak a awm a mi hei a hnawk bawk sia hling ve deuh reuh te i nem kha hrathlum hian umm. Te sawhthing kan chawh chuan duh hun hian chawh theih dawn a kar leh kan la chawh ang chu. I sawhthing kha tak vak lo. Hei aw heng lai hi tak lo lutuk. Khu lai mi ka lak bura mi kha chu tak ka then chu. Aw heng lai hi tak a maw? Heng lai hi sawntlung lutuk a mahse sathlum hi. Sawntlung leiah chuan tak duh lo engmah hi. Bul nei lampang hi chu maw? Sathlum hi sawhthing awm se kan chawh loh phah se. Heng hi eng sawhthing nge? Thing lai dum tih vel khan i hria em? E ngah dawn hle mai. E kan ngah lo vang kan sawhthing. Hei helai khulai khu a tak tha ang. A tak tha lai chawh ringawt kha sathlum hi. Chawh theih phut ka duh sia, chuvang chuan heng lai muang changin ka va chaw vang e ka ti. Saw lai saw kan buk a ni e saw a lunglen thlak dawn hle ni tawh na tunah pawhin kan lung a leng tawh a ni kan chhuahsan mek zel a khawte ang reng deuh hi kan nia maw nia kan riak dawn pawh hi kan ti ngai lo hrim hrim. Kan haw dawn hi kan ti thin tian Buarpui khua kan nia, Buarpuiah inrinni hian kan haw phei a, thawh tan hian kan riak lut leh tur hi kan haw dawn kan ti thin, kan riak dawn kan ti ngai lo. Chutiang khawp chuan saw saw kan ngai dawn a ni. Hei tiang lai pawh hi thing an la chhawp teuh mai saw, kawngpui a chhek chhuah tur hei heng lai te hi. Thing duh tawk tuah tur kan neih hi chuan kan ngah hi chuan kan in duh ve larh thin a nia buh ei kan neih phei chuan thingtlangah chuan buh ei kan nei a thing duh tawk a tuah tur kan nei a kan dam that hi chuan eng dang vak hi kan ngai lo chu chu kan hlimna ber pakhat hi a nia. Thing tuah nei bawk si lo, buhfai nei bawk si lo dinhmunah hian a din ve thei a ni thingtlang ah te pawh hian chuvang khan chuvang chuanin thing kan nei a buh ei tur kan neih bawk hi chuan kan hrisel bawk hi chuan tu dang vak hi kan ngai lo hrim hrim a ni a nuam ve em em a ni khawpui ah khawpui angin kan tiang a. Hei sumpai deh chhuahna te engkim hi a la harsa tiang lai angah chuan thingtlak angah chuanin sumpai han deh chhuah mai tur te inhlawhna mai tur te a awm lo a, mi harsa te te vek kan nia, kan rilru te pawh hi la thianghlim viau a ni khatianga sum leh pa intlansiakna lampang rilru pawh kha tu vak mah hian kan la pu lem lo a, a pu te pawh kan lo awm tho mai thei a, marawh chu khawpuiah te pawh khatiang ang pu te pawh khan awm thei a pu lo te pawh an awm ve thei tho a. Eng pawh chu ni se thingtlang nun hi kei nuam hi ka ti em em mai a khawpui ah hian pem tur tih se a hu phur ber number one ka nih ka ring a a pem har pawl ka nih ka ring a ni sorkar hna thawk a mahni in leh lo anga awm thei te chu ni ila an duh ve mahna anga chung pawh ni lo. Mahni kut kawi ei bar zawng tura han pem luh rawi ang chi te hi ka hreh ngawih ngawih mai a ni. A bakah thingtlang nun hi nuam ka ti ve hrim hrim a kei chuan ka rilru hi zo nge a ni keimah hi ka zo viau nge a ni pawh hi ka hrethiam chiah lo. Hna han thawk ila zingah han tho ila hna han thawk ila chhunah chaw han ei lei la tlaiah han bang lei la tikhan tui deuhin kan mu a. Nuam em em mai a ni chhungkua pawh hi kan hlim tlangpui sualna hman vak hi a awm lo keini ang dinhmun ah hi chuan kan dinhmun hi kan hrechiang a chhungkaw chawmtu kan nih phei chuan sual pawi tum ila kan sual duh lo kan sual thei lo a nih chu kan mawhphurhna hi kan hrechiang thawkhat ve thin a mawhphurhna ah chhungkaw chhungkaw pa zu la in fo te kan hmuh chuanin kan mawhphurhna. Kan la hre chiang lo ni ve hian ka hre thin hero kal tui tawh hle mai hei helai hi saw vaihlo an lo anih saw khawnge ni vaihlo lo tunu hi awm ni kha ngei ti hmarcha hmarcha kung a tam hle mai hei. Vawi thum in lawh tawhna a ni em? Vawi li ka vawi nga lawhna a nih hi. Aw vawi nga lawh tawhna chuan a rah kha a tha vak thei tawh lo mahse hei a la tam em hi. Heng hi chu mahni ei tur khan in dah ve tawh ang a tiraw? Nia mahni ei ve tan kan tia hralh tlak pawh a ni tawh lo vang. A nih leh kg engzat nge in hralh hmarcha hi zavaiin? Kg za leh engzat chiah nge mawn le za zeuh zeuhin hlawmin kan hralh lo a. Umm quintal khat chuangin nei tihna a ni maw? Nia quintal khat chuang chu a nia. Aw a kung hi tha em a nih hi tiang lai hi hmarcha hi maw tam bawk sia. Zu awk teuh rawh aw. Nia zu awk teuh ang ka zuk kam dawn a mangkhawng. Hei heng lai changkha te chu hei a va no seng sawng ve. Tun ang laiah chuan a la thla hliah hluah khawp mai. Nia. Hei ti hian hmarcha te hi hnukhawi kan zawng thin a, a tha zawng zawng kha keimahniin kan ei phal si lo a vai hnenah kan hralh a tian a hnukhawi kan vawi li vawi nga nawh lawhna vel rah kir chip chep ang chi kha mahni ei turin tiang kan lo ve thin a hei pi vungi pawn a lo mek a nih hi hmarcha. Va han tha tel tawlh e aw heng lai thing te hi aw chhiak chhuahna a hla tawh si a peih awm tawh si lo a en teh u awl zaw a ni ringawt awl zaw pick up trip khat vel tur a ni a va i awm vawng vawng em kawngpui han hnai deuh se hla em a bun thum vel a ni dawn a thing bun thum vel a han tih chu peih awm chiah si lo va. I vaihlo a nih hi a chi hi hemi chhungah hian a awm a tah hian tikhuan a khu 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 vaihlo chi a nih khu khu maw vaihlo chi a nia an khawng thin a an tam chi ah hian a sin fe a ni an lawh hianin. Tihian a kau heng a hnuai hnuai. A rau rau hi a hnuaia rau hi an lo thin a ni. Vawi tam tak loh hi daih ve a ni hei. Tihian saw pawh saw an thliak nasa tawh viau ang. Helai chu ram ar an tam khawp ang hei. A phut hian a phut dup mai hei. Heng hi ram ar thaina a nih hi. Eeee thangka va chak awm ve. Ram ar hi an tam khawp ang zingah chuan tlaiah hian an tla nauh nauh ang ka ring. Hei an hai kual a maw hu khu. An hai kualna a nih khu. Changka thenah te tian duh pawl chungah hian zam dem dem a. Heng te hi kan la la ve thin a ni. Hei hi mim a nia. Lian deuh te unau chhar an inchel kha maw. Hei mim a nia hei tian mim hi thehlei vel hian an tlan ve thin a tian hei helai hi mau an kham phei a tian hei hi thangchep hi kam thin a ni ti hian tih an tia. Ti hian an tia hei hetlai zang si hi ti hian an kam a hei ti hian tlai hian a zang si hrui dum hi ti hian helai hian an eng lo va an tawn ta a zang si a ni ta hei hi an rawn tawn a thelhei kal khan hei tawn ta a chuan hei uai thla ta a chhuk thla ta a per a hei hian a rek chho a tlaiin an ringah hian a chhe tawh a hei kan ti chhin mai mai ni ngul pawh a nei tawh lem lo a kan hriat tlanah hei helai pawh hi hei ku kam chhe tawh tho an hlui hlawn tawh a ni hei saw saw lai mi pawh saw chutiang bawk tho chu a ni e saw saw lai saw va thu. Lehlam pang saw mawngmual zau an nia saw la saw va thu fu vang mai dap vel an la vek tawh a hei hrui te pawh engmah tlak ni tawh lo he mite hian phur za an nei a ni buh hei a zauh pawh a zau deng dawng khawp mai hei fasuar a nia fasuar te pawh hi a chhe vek tawh a ni buh kha kan thli thin a hmarcha te kan thli thin a thlit tur kha a awm tawh loh chuan tian dap te hi kan la duh ve a kan hawn ve leh thin a ni hei hi bag te a nia thlam pangngai ai chhe deuh hlek a ni ang chu riah nan em em lo hian kan sa thin a hei hi kan hnung a chu chu mangkhawng kan siam a ka kam dawn a ni tian hei khu lai khuh. Tian kan thil a hruiah hianin phel sep a khu khu kan hmu thiam ang chu maw hei hi tlaiah hian hei hei hi kan hling a hruiin hei hi a kawlpui an tiin ka hria chuan helaiah hianin hruiin tian a rawn kal ta hei hetlaiah hian a chhuk thla ta a hei hi an kam mai mai ta tikhuan Khu khu helai hrui hian hemi hrui hian nachina kan pawh kha tian kan bat kan bat dawn ta a ni. Khu tikhuan hei tlai hian kan bat ta tikhuan hei khu lai mi khu kang ta khu khu a hnuai a dawh khu a rah a rah tur an dawh khu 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 an rap anga hrui hi mar a hrui hrui hi mar ta a hrui hi tian a chhuk thla chiang a an rah zawng khan hei hi tawlh thla dawn a ni. Hemi hian del awk tawh a nih chu engzat tak del ang maw kam vek ang a tam vak lovin ka hria tam phei chu. Dawn ve te cha la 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 i sak hmel mawi Ka tan lawmna i sak hmel mawi ka tan lawmna i an ka nem ka tan damna nang ang reng a hma ngeitu che hi inawm lawng e khua vel aw ka ti per e. Ka kam zo ding diam ta e. Thangriat chiah a ni e a delh vek chuan sazu pariat a ni mai. Saw saw lai te pawh saw mai pawl te pawh an la khawm lo ni saw saw an la let phung mai a la var thluah thluah mai saw lampang hmawng mual zau ho chu an riak lo a nih saw an khaw tlai ta hei naktuk zingah ka en leh ang ti hian maw.